Umm tun tumah chuan hei ka bula thu hi kan channel ah chuan kan hmu tawh thin ang a Khawzawl khua Pu Si Hrangkaia kan tih pakaia kan tih thin kha a ni a zanin hianin ah thil pawimawh tak sawi tur a nei a chumi chungchanga chu keipawn ka la hriat ngai loh leh ah ka la bengkhawn ngai loh reng reng thil a ni a nangni thlirtute pawh khan in la hre kher lo maithei a chhan chu ah Pathian ringtute kan ni a hei bible hi inngah nan kan hmang tawp mai a chung bible ah chuanin ah dik tawk loh lai tam tak hi a awm a ni. Umm chumi ah chuan a translate chungchang ah te pawh niang chutiang kher lo ah te pawh chuan a niang a chung chu ahh hei thil thui tak kha amah hian ama ngaihtuahna nge ama atanga chhuak nge mi sawi a hriat chhawn nge tih pawh kha nakinah a la rawn sawi chiang tur a ngai ila umm. Kristian ten inhna nana an lo hman em em thin a thu an lak tam ber tirhkoh pawl a an tih mai thin kha ah lem chang mai mai a ni phuah chawp mai mai a ni tih ang kha ama ngaihdanah hian a awm tlat mai a chumi chungchangah chuanin ah kawmchianna kan nei dawn a thlirtu ten uluk takin in lo ngaithla ula kan duh a ni chuanin ah a testimony bikah khanin han tan phawt mai se la tirhkoh pawla testimony kha engtiang nge a lo intan dan kha kha ah sawi dan a in ang lo kha awm thluah maiin ka hria a khang vel kha min han sawi fiah sak hmasa la. Umm ni e he thil hi Kristian ten inngah nan tak mai kan hmang si a. Lal Messia Lal Messia khawngaihna zawka kha keimahni lamah hian kan la lut a. Hmangaihna te kan han tia, rinna kan han tia. Chung rinna te chu thupek te dan te do nanah khan khang kha kan hmang ta a. Dan a bo si loh chuan khawngaih khawngaihna khan awmzia nei lo ang tih vel te hi a sawi a sawi duh tlangpui a ni a. Pa Elohima dan leh a thupek te hi bo ta se enge enge niang tia ngaihtuah ngaihtuah khan ama testimony hi zuk thlir a ngai ta a ni. Chu ama testimony hi a hmasa berin han sawi phawt ila. Kan testimony emaw eh kan thil sawi hi in ang lovin vawi thum sawi ta ila tu rin mah kan phak khi tu man min ring duh lo ang tih hi rinawm a. Nimahse Paula hi kan lo chik loh zia Pu Paula hi kan lo chik loh zia hi lang chiang reng mai a. Hei Tirhkoh te thil tih bungkua ah hian bungkua ah a testimony a sawi hi. Tichuan ka kalpui te chuan eng chu an hmu na a, aw erawh chuan hre si lo tih hian a rawn dah a ni. Umm aw khalai khan kan rawn pawt zet lawk ang a, Damaska daiah khanin tikhanin A thiante nen khanin Damaska khawpan khan an kal ta a, khatih lai khanin eng khan a rawn chhun ta a, chutah chuanin engin a rawn chhunna kha a thiante khan an hmu ve lo a tihna a ni maw? Khawmaw han chhiar chiang leh teh khalai kha hriat chian a va chak awm ve. Tin a hnena kal ve te chu dang rengin an ding a, aw zawng an hre na nimahsela tumah an hmu si lo va, tiin a dah ta a ni. Chu chu a hnena kal ve te khan Aw chuan hria a, nimahsela tumah an hmu si lo, tih hian a sawi a. Tichuan, Tirhkohte thil tih vek bung 22, bung 22 chang ruk atanga chang 16 kan chhiar hian eng chuan hmu a, aw erawh chuan hre si lo, tih hian a va dah leh ta a ni. Aw, chu chu ama sawi ve ve kha. Aw, ama sawi ve ve kha a ni sia. Tichuan, bung 26 chang 12 atanga chang 18 inkar kha kan chhiar leh chuan a hnena kal ve te reng reng khan aw pawn hre lo va, eng pawn hmu lo va, chhunna thir khen i tan an a lua e tiin min rawn hrilh a, ka nau sawl tho la. Khua a lut rawh tiin min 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 ti a a ti a. Chulai chu heng a thusawi in ang lo pui pui mai sawi chung hian in ang lo pui pui mai sawi sawi chung hian Lal hemi chanchin tha ziaktute reng reng te bu a bu dang reng reng a hi kal kanin Pawla lehkha thawnah hian kan rama ringtute kan innghat a. Pawla lehkha thawnah hlir hian inhnialna a awm a ni. Chuvang chuan thu dang hi kan va hmu thei tawh lo reng reng a, mi thianghlim Pawla te hi kan han tia, tirhkoh Pawla te hi kan han tia. Tirhkoh kha 12 an ni a, tirhkoh dang kha ruat belh an ni lo. Amah leh amah hian tirhkoh ka ni e, a te ber te zingah ka ni a, tirhkoh zingah an ni a chu an lian a, kei chu a te ber hun lo apiang ang ka ni e, a ti a, mi thianghlim, tirhkoh thianghlim ka ni e tih an ti thei laia hi va em va em hian tilai amah amah kan complain na a ringawt te pawh hi Chhiar miah loh tlak hnawl thak tlak hian a lang a ni. Chu mai a ni lova, ama dawt sawi mai hi ni lovin Lalpa dan leh thupek Elohiman chatuan thuthlung a lo dah te, kumkhaw thuthlung a lo dah reng reng a te hi a rawn hnawl thak thak a, heng hi a ngai tawh lo ve, khawngaihna khawngaihna ah hian chhandam in ni e, nangmahni thawh chhuah pawh a ni lo a, Pathian thil thlawn pek a ni e te rawn ti ta. Tichuan, he kan thurin bu thu dik lo thei lova kan ngaih laia hi thu dik lo hlir mai kha amah zawk khian a rawn rawlh a ni. Chu lai chu buaithlak em em mai chu. Kei pawn ka lo chik ngai miah loh thil a ni a, tirhkote thil tihah vek khan a nia, khami kha ama sawi thap ni si khanin a sawi hmasak berah chuanin Eng an hmu a, aw an hre lo tih kha a nia. An sawi dawt leh ah khanin eng an hmu lo a, aw an hria tih kha a ni leh ta a. A sawi hnu hnung berah kha chuanin eng pawh an hmu lo a, aw pawh an hre lo tih kha a ni leh ta a ni. Khalaiah khanin a a mak ang reng hle mai kei hianin khawi emaw ka kal chanchin han sawi ta ila entir nan nula hmeltha deuh mai kan lo tawng ta a. Chutah chuanin ka kalpuite chuan ka nula hmuh chu an hmu ve lo, a biak pawh an be ve lo tiin ka sawi ta, hmu ve lo, be ve lo. Chutah a hnua ka sawi chhawn lehin a hmuh chuan hmu a, mahse an be ve lo han ti ta ila. Ka sawi chhawn leh khanin A biak chuan bia a, mahse hmel tak chuan hmu lo. Tet khan ti leh ta ila, kha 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 lawm. An awi thap ta si se, chutiang vel din hmunah chuan kan lo ding mai mai a, kan lo chik lo hle tak mai kha. Kan i chu chu lawm. Chi ka ngai em em mai ni. A pian tharna hi tin Jerusalem vel apiang emaw hi kan tia, hmanni phei chu nu pakhat nen kan sawi a. Aw. A pianna kha Tarsa khuaah daih a piang a, han tih khan tuna Turkey daih khu a nia a pianna hi. Kei ka ngaihtuahna ah phei chuan hmannia lir hning nasa em em mai kal hmasa ber kha Antiokei khu a ni ta. Kha Antiokei khua Kristian Antiokei khua kha Kristian an dinna hmasa ber a ni. Khatah khan Greek ho leh Juda ho te inhnial tir vak a, Apollo-va khua a ni ta kha khua kha. Khatah khan a in a inhnial tir vak a kalsan a chut atang chuan Krista zuitute kan ni e an ti ta a nih chu. Chu chu Krista a tih hi Kristo a ni si a ni. Greek ram a nia khati lai kha. Tichuan a chhak lawk khi Turkey a lo Turkey a chu Turkey kil tak tak a nia Greek lalram then then kar ami khan an ni ta mai a. Tichuan, lirnghing khan kha englo englo kha kha khua kha an sawi sa hrep mai a ni. Aw, tun hnaiah khan maw? Aw, a a hmasa ber a mi kha. Tichuan, Syria rama lirnghing lirnghing nasa em em pawh kha Antiokei tih tho in kha kha lai pawh khan lo lam a. Aw. Tichuan a hnin nawn leh khan amah pawl a awmna khua tarsa kha bei vak mai ni. Chu chuan ngaihtuahna kha ti thui lutuk mai ni. Engatinge Kristian ten an rin dan duna an rama Kristian a lo tih pawl a phun ho zawng zawng khu lir hning leh i lovin a khutia beih tak vak mai le tih khan ngaihtuah ta ila chanchin tha dik lo Kha kan sawi tawh ang khan ke leh ke bul, van lehlam bul. Mit khing khat chauh neia chanchin tha hril kha lo nia. Chanchin tha kha a tling lo em em mai a, Lalpa dan leh thupek, Elohima dan leh thupek te kha hnawl thakin kha ti laiah khan Cross, Cross ah chuan an ti a. Heng Ephesi, Kolosa bumhnih, bumhnih chang 22 ah chang tin mihring thil intuk chawp leh phuah chawp mai mai hle eh. Hnena in intluk luh then hi thin hi chung chu ei zawh a ral leh mai thin a ni a, ek chhuah leh mai thin a ni e tia. Heti lai a rawn dah takah pawh hian Kolosa bung hnih chang chang 22 hi thupek, commandments, tih tur a ni hetah hian. Chutah pawh chuan he commandments hi inhnialna thu mai mai sawt chawhrawtna pawh nei lo, ei zawh a, luak chhuah leh mai mai, ek chhuah leh mai mai ang a ni e ti khawpin an dah Efesi bung hnih ah pawh hian a rawn dah tlat mai ni. Chuvang chuan a kut hi a kim lo va ni, a ke hi kim lo va ni tih kha chiang ngawih ngawih mai a. Insawi atanga han harh chhuah zawk maina ka neih chu Thute bung khat kan chhiar chuanin Zirtir 12 ni thina kha Juda Isakriawta a inawh hlum ta hnuah khan 11 a ni ta a. Khami ai khan Mathia kha an la ta a ni. Khami Mathia an lak dawn khan qualification kha lo awm uluk khawp mai kha lo nia. Thlana thihna hneh a a tho leh tih mit ngei a hmutu Khami kha a ngai ta a ni, eye witness kha. Khami ah khan Mathia khan la ta chat mai nia. Tichuanin Tirhkoh Paula chuanin khang vel kha a taka hriat ve lo vang khanin Tirhkoh ah khan a lo tling lo reng reng tihna kha a ni a, chu chu ka zuk hriat thiam zawk. Ama inphuah chawp a nia Tirhkoh nihna kha chu. Tichuanin Tirhkoh kha sawmpahnihin awm tur a ni. A chhan chu Messia khan a sawi tlat alawm. Israel kha hnam 12 a nih vang khanin khang ho aiawh tura tirhkoh 12 awm tur kha a nia. Chu chu thupuan ziakah te kan han chhiar phei chuanin van lal aw Jerusalem thara Khatianga kawngkhar 12 awm ang chi te, lal thutthleng 12 awm anga khang kha zirtir te an thut diat diat tur thu kha Messia khan a sawi tlat a ni. Chutichuanin khang Juda Isakriawt aiawha Mathia an han lak chiah mai khanin 12 khan kim leh tawh sia, Tirhkoh Paula va tel leh chuan 13 a ni tawh dawn sia, a chuang tlat tawh a khalai kha. Chu chu lo a ni an awm ta hian Hetia engin a chhun tluk tak hian a amah hi a phakar tawk a ni tih a hriat rengna chu hetah tirhkoh tirhkovina mi thianghlim leh rilru ngil mi tha te an thlan chhuah Setefana Setefana an va ti hlum a, khang kha engah mah ngai lovin an tia. Chuan a rawngbawlna reng rengah hian Jerusalem-ah chuan a thusawi hmasak berah Yahshua hi Krista a ni e, a rawn ti hmasa ber tawp mai ni. Ta tang chuan lehkhabu reng reng hi a awmna ah reng reng hian amah hi zuk, ama chanchin hi zanin chu khel ila. Chuan kan ti ti tui lutuk a ni chinah khan i thusawi khanin thil chhinchhiah pakhat khan nei a, Kristo tih laia kha, kha kha Kristo tih kha Krista tih nen in ang khat a ngaih thei em kha kha? A, kha kha lawm. Amah hi Greek, Greek mi thiam a ni ta. Greek zir la, zir eng eng emaw lehkha thiam em em a nia. Tin, hetia a engin a chhun thluk hnuah hian Arab ramah a chhuk thla daih mai a ni. Arab rama a chhuk thla kum hnih lai Jerusalem ah hian a kal nghal a maw te hi kan lo ti a. Jerusalem ah khan kal nghal reng reng lo. Tichuan Greek finna sakhaw dang dang finna kha a zuk zawng ta a. Tichuan hetah mi tam berin an lo rin Kristo pasal tha, Greek tena an pasal tha an lo chawimawi thin a kha, khami nen khan a rawn hmeh bel ta a ni. Chu chu hriat thih a ni lo. Messia a ni lo tih kha chiang ngawih ngawih mai a ni. Tichuan chuta tang chiah chuan a nia Kristian Krista zuitute an nih, Kristo zuitute an nih an tih avangin Kristian an ti ta a, a rawn ti ta a ni. Kristo zuitute an nih, an ni tawp mai a ni. Ama kalkawng hrim hrimah hian chu Jerusalem-ah te pawh hian an lo ngai thei lo hi a awm em em mai a ni. Dan leh hrai reng reng hetah Lal Messia pawn a la chah mawlh mawlh. Tirhkohte thil tih bung khat chang khat a mi, chang khat a mi pawh. Thawfil tha ber, Hemi Englovana Lukan lehkha va thawnah pawh hian thawfil tha ber hmanah Lalnesia chungchang thu a thi a thawh leh a thi a thawh leh hma rawngbawlna zawng kha ka hrilh tawh che ka ziakin ka dah tawh a. Nimahseng a thi a thawh leh a zirtir 12 te hnena nunga inlar a vana hruai chhova awm hnua thu a pek zawh a. Han tih laiah pawh hian thupek, commandments, kher kher a ni a, hetah hian an la rawn che lek tlat mai ni. Chuvang chuan ani hian thupek reng reng dan Lalpan a dan leh thupek te chu aw in va kalh hnan hnam te zingah khan he hming thianghlim te ka thuthlung leh ka dan te hi in va in va zawh lo vang a, tichuan in boral phah ang a ka thupek te hi in awih loh phei chuan e Leilung a inhriat ngai loh hri te a lo kal anga, ṭam tin reng te a lo kal anga, Aikupta hri mai bakah ngawt hri te, khawsik te, sikserh zawng zawng tuna ngawr hri zawng zawng hi intuar ang a tih hmun a kha. Thupek hian awih loh chuan a ti kher kher alawm. Chuvang chuan tunah hian kan ram hi hrisel thei kan ni lo, khawvel hi hrisel thei kan ni lo rang rang. Pawla chanchin tha ah hian kan tia dan leh thupek awih lo hlirin dan leh thupek engah engah mah ngai lo hian alawm kan awm char char. Nichina insawiah khanin amah leh amah kha tirhkoh a inchhal nghin ti ta a, ama sawi thin dan kan hriat lar em em chu. Mihring ti lo amila Krista bawi ka ni lovang tih te kha nia, Krista apostle ka ni lovang tih khan a sawi lo ta. Amaherawh chu khalaiah khanin kan hriat chhuah zawk mai chu Kolossa bung khat chang khat hi kan chhiar kher teh ang hei tirhkoh a a inchhalna chiah chiah kha a ni. Paula Pathian duhzawnga Krista Isua tirhkoh leh Kan unau Timothea chuan a ti. Krista tirhkoh tih khan a inchhal ta chiah mai a ni Kolosai bung khat chang khatah khan. Tichuanin Korinth Korinth khua kha a thu lo pawm em em tu te kha an ni a bawk a na. Chuanin Korinth khuaah khanin nangnin tirhkoh a min ngaih chuan tirhkoh Ka ni mai alawm, tiang deuh khan a sawi bawkin ka hria a. Khatiang khan. Khatiang vel mai mai kha Apostle a lo nih dan chu. A thusawi reng reng hi zuk chui kil a. Vawikhat phei chu a dawt sawi a dawt sawi zarah khan min ropui an lo ti pek a ni ang chu. Kan dawt sawi ten Lalpa a tih ropui si chuan eng emaw kan sawi tawh chuan reng leh te hi ti mai mai a. Dawta Lalpa chawimawi kha pawi ti lo reng reng mai ni. Chuvang chuan thil ni lo baksak pawh khan Lalpa kha chawimawi tur ang hian a insawi a. Tin, Rome-ah te heti lai Jerusalem-ah kha chuan an khawih nasa a, khawih nasa thilumin an lum a an ti a. Tichuan, hei pawh i rinawm loh ka ti a. Tichuan Rome-ah a va kal a, Rome-ah chuan tih duh danna tinreng te hi va tuar a maw kan ti a. Ringtute heti laia Juda darh te ho kha a ti buai em em mai a ni. Juda darh ho in Sabbath an lo serh a, kut te an lo hmang ta a. Chung Efesi khua kohhran ho zingah te pawh chuan a va kal ve a ti hian a va ti a. Amah chu kan inremna a ni si a, ni chuan intaihna thil tih tura te thupek dan awm chu a tisa ti bovin an ti nih chu. Heta thupek hi commandments a ni. Efesi bung hnih chang 14 mi hi. Chu chu chung zawng zawng te chu dan awm che pawl hnih te chu pum khatah siam a ti zentel chu tak chu ni chin a i sawi lai taka kha. I rawn sawi lai taka kha a chiang ta em em mai ni. Zentel te tirhkohah Jerusalem-ah khan vawi hnih khawmpui an nei a, amah avanga inkhawmpui hi nei an nia. An inhnial nasa lutuk a, a film-ah te pawh kan hmu a, hei lehkhabu-ah te pawh kan hmu a, an inhnial nasa luat tuk avangin umm keini chu Zentel te lam kan hawi teh kan hawi a ni ang chu. Tih tak takah chuan Zentel tih engtu a pawiawm ve theih nan, Zentel chhandamtu a pawiawm ve theih nan, nang chu ka ding lamah thu rawh te pawh a ti ve bawk alawm. An ti a nih kha. Amah kha Zentel chhandamtu a nih chu. Zentel chhandamtu ah pawiawm ve theih nan tiin Lalmesia chungchang thu kha amah inbel hmak mai a ni. Ani Lalmesia chuan hetah Mathaia bung Mathaia bung 15 ah khan a sawi kha. Zintir kawngah pawh kal suh u, Israel hnam zinga beram bo hnenah chauh lo chuan tirin ni lova nia aw, a tih ngawih ngawih lai khan ani chuan Zentel Zentel te pawh chhandam an nih theihna turin an ti kual vel a, heng te vang hian alawm. Ani erawh chuan Israel hnam beram bo hnenah chauh lo chuan tirin ni lo. Mathaia bung 15 chang 20 leh chang 24 a mi hi. Israel hnam Israel hnam zinga beram bo hnenah chauh lo chuan a ti tlat a ni. Chuvang chuan Israel hnam te zingah awm reng a khat atang khan tu nge bo? Tu kha nge tlan a duh? Chu lai tak te chu hman hman zanah Isua Isuan an hnenah tia Luka chanchin tha Luka ziaka a sawi a, Isua chuan chanchin tha hril tura ti a, heti laia a rawn sawi lai taka pawh hi an hnena chanchin tha hril turin a tirh kha a tih khan Ephraim te hnena kal turin a tir a ni tiin a chanchinah khan a inziak hmak mai a ni. Chuvang chuan Zentail hi a zo lo. Kan Lalpa Yeshua Messiah hian Jentail tan a thi lo. Israel hnam zinga beram bo hnenah chauh lo chuan tirin nei in ni lo a ti a. Samari nuin aw fate chhang lak sak a ui hnena pek a mawi lo ve a tih lawm lawm pawn aw ui te chuan an pu te chaw thlauh nawi pawh chuan chhar thin alawm mawle a ti a. Israel Israel chhan kha pek hi phal lo reng reng Jentail kha pek a phal lo reng reng chhandamna ngat phei chu nakina chhandam ni tur atana pawh tunah phei chuan vana lawn nana a zawng zawng hian kan sawi tawh kha an felna a ruat sak a ti kha chu laia chu ama felna hnathawk lo va Pathian pawh ngaihsak lo thiam chantirtu ring zawk a rinna chu ama felna a ruat a ni. I ring em? Kristo hi an kheng bet a, i ring em? An ti. An Kristo hian kheng bet lo, an Isua hian kheng bet lo. Yahshua hian in khen beh ni. Immanuela khan kheng bet a, Mesia kha ni. He chanchin tha in a sawi a pawl a chanchin tha kengtu hi chuan kheng bet lo va ni. Aw, Kristo tih kha ka lo hriat thin dan chuan Greek ho pasal tha hming ni khan kan hre deuh a. Aw, Greek pasal tha. Chumi ah chuan an chhal deuh char char mai a, ni deuh mai. Ani i ngaihdanin Tirhkoh Paula hi hei a hma chuan ringtute ti duh dah thintu kha a ni ta. Chutah chuanin Damaska khua engin khawdaia engin an chhun thlu ta a, kha kha lem channa nge anianga a tak tak a thil thleng niang. A inlarna hmuhna hmun kha a lem chan a ni dawn ngei ngei. Chu chu a rinawmna lai kha awm ve tlat a chhan chu Hetah a beih kha a hneh thei si lo a, a phung zel sia, tactic a rawn thlak te pawh kha a ni ve thei a. Tikhan hnehna a chang daih alawm. Chutih laiin helaia tirhkoh a inchhal tlat mai kha helai a thu hmuh danah hianin tirhkohte thil tih bung 26 chang 60 thuah hian nimahsela tho la ding rawh, heng i thil hmuh te leh i hnena ka inlarna tur thil te nen Chu mi rawngbawlna leh hretua siam tur chein i hnenah ka rawn inlar a ni, a ti ta a. A a eng hmuh khan ti mai teh ang, khatiang khan aw hriat khan chu chu thu chu a rawn hrilh ta a, a rawngbâwl tur atan leh a thu hretu atana Khatiang atan khan a thlang ta, niang khan a lang ta, mahse tirhkoh ni khan inchhal leh daih lo i sia. Heng te pawh hi a phuah chawp kual a ang tam ang i aw, A chu insawi a zarah chuan. Jerusalem ah khan khawmpui an nei a, Jentail kawngah khan kal loh tur a ni, Jerusalem ah khan an inhnial nasa lutuk. Tin, heti hianin Korin khuaah chuan an rawn sawi leh ta a ni chin a ka sawi tho kha. Midangte ta aw Korin thawnkhat bungkua chang hniah khan midangte tan tirhkoh ni mah sui la a ti. Apostol tihna ni chu tirhkoh tih chu maw nangni tan tal zawng ka ni a ti. A mak awm mang e. Apostol, midang tan Apostol ni lo mai la, nangni Korinth khua mite tan chuan Apostol ka ni va ti deuh kha nia. Kha kha lo. Messian Apostol a pawm ta se chuan mi zawng zawng tan khan Apostol ni mai tur kha nia. A insawi danah hian Korinth khua mite tan chauh khan Apostol ni ang deuh kha ni se. Ka mi hnuai lawk a. A mak ve ang reng hle mai. Ka mi hnuai. Ka chhiar nawn leh nghe nghe teng hei hi. Korinth thawnkhat bungkua chang hnih. Midangte tan Apostol ni mah sui la, nangni tan tal zawng ka ni. Lalpa a ka Apostol nih chhinchhiahna chu nangmahni hi ni asin a ti. Apostol nih chhinchhiahna kha Korinth khua mite kha nih chu a mak hle mai hei pawh hi. Kha kha lawm, hetin a pal bawrh bawrh mai, a hnuai kha an chhiar leh zel la. Ei leh inthu te khang zawng zawng pawh kha a rawn pawt chhiat nawk nawk mai ni. A hnuaiah chiah khan ei turin ei leh in chungchang thu ah pawh ei turin thuneihna kan nei lo vem ni? An ti tawp tawp mai ni. A ei turah khan thu kha nei tawp mai ni. Sa thiang lo ei loh tur a nia aw, chutiang kha tiangin an tih zawng zawng thiang lo zawng zawng ah pawh kha ka lutin mihring pawia ka sawi lo va, chhuak zawk khian a ni. Daikalna kan daikalna kan e leh kan e chhuak leh mai thin a ni. Tih khan a tan tlat mai ni. Chuvang chuan ani Jerusalem ah hian an inhnial nasa em em a, ei leh in chungchang thu ah Jentail va kuangkuahna chungchang thu ah pawh hian Jentail kawngah kal loh tur an tih avang khan an chhuak ta tau ta Barnaba nen khan an chhuak tau ta a. Tichuan an chhuah an chhuak tau khan hian lo man ta ka chiah pawh hi Jerusalem-ah Rome-ah chuan kan kal dawn a ni, eng pawh ni sela thih pawh huamin kan kal dawn a ni, a va ti kher kher mai a ni. Chu tirhkoh te chuan an hre chiang a, Zentil kawngah pawh kal suh aw, Samari kawngah pawh kal suh u, Israel hnam zinga beram bo hnenah chauh lo chuan tirin ni lo, chu mite tan chuan a ni ka lo kal a tih lawm lawm lai khan He ka Zentel kha va kuang kuah a, Zentel tirh ko ah khan a va inchhal tlat mai ni. Chuvang tak chuan a nia, kan ram hian Zentel kan ni e, Israel nihna hi chu kan chiang khawp mai a, Mizo te hi. Israel nihna ah hian kan chiang a, kan DNA leh i lo zawng zawng te pawh hei thahnem ngaitu ten thahnem ngaiin DNA te pawn han la a, tichuan Israel kan nihna DNA ringawt pawh hi vawi hnih Vawi thum lai lak a ni tawh, Israel kan nihna proof na a awm vek mai ni. Tichung chuan Zentel emaw kan intih tlat chhan chu Paula kan kuangkuah vang hi a ni. Paula hi kuangkuah lovila chuan Israel nihna ah khan dan leh thupek, Elohim-a dan leh thupek a hi kan kan la ngei ngei ang. Sabbath pawh hi kan serh ngei ngei ang. Rawmbung 14 chang li a, Rawmbung 14 a sawi a pawh kha An an ti mak em em khawp a, mak ka tia kha tilai kha kan chhiar lawk nghe nghe teh ang. Tin an ti a, mi pakhatin ni khat hi a ngai hlu bik thin a, mi mi pakhat chuan ni zawng zawng hi in ang vekin an ngai a, ni serhtu chuan Lalpa chawimawi nan a serh thin a. A ti a, hei ka Bible ah hi chuan a bak hi a sawi lo ta. Mahse eng Bible dangah chuan ni serhtu chuan Lalpa chawimawi nan a ni a serh ni. Engkim eitu chuan Pathian hnenah lawmthu sawi a sawi avangin Lalpa chawimawi nan a ei thin a ni an ti a nih chu. Chu Bible dangah hian chuan heng Bible dangah hi chuan ni ni zawng zawng serhtu pawn Lalpa chawimawi nan a ni a serh lo ni. Engkim eitu pawn Lalpa chawimawi nan a ni ei ni an tih te hi a thiang lo tawp ringawt mai a ni. Chuvang chuan alawm vawksa te chaichim te engkim thiang lo zawng zawng kan ei buan buan a, kan dam rei loh em em na chhan te pawh hi heng hi a ni ngei ngei dawn. Aw, a ngaithlatute tana fiah leh zual theihna turin nichina Tirhkoh 12 an awm tur a ni, Apostle 12 an awm tur a ni. A bak 13 khan awm thiang lo kha intia khami a nem nghehna tur kha kan rawn chhiar zawk teh ang. Chanchin tha Mathai ziak bung khat chang 28 kan en chuanin hei hi Messia thusawi kha a nia, Iasua thusawi kha. Tin, Iasuan a hnenah, Tih tak meuhin ka hrilh a che u, Siamtharna chuan mihring fapa a ropuina thut phah a, a thut hunah nangni mi zuitute ho hi Israel hnam 12 te chu ngaihtuahin lal thut phah 12 ah in la thu ve ang. 12 a thu tur kha chuan 13 kha chu pakhat kha chuang deuh tlat mai a, a chuang a kha tirhkoh Paula hi a ni dawnin a lang a. Tin, thupuanah heti hian he thu hi A rawn nem nghet leh chiah mai thupuan bung hnih chang 14 ah hian tin chu khawkulh chuan lungphum 12 a nei a, chungah chuan Beramno Apostol 12 te hming a chuang a ti. Chuti nih chuan 12 chiah chiah kha 12 bak an nih an pelh kha thiang lo ta a ni Apostol kha. Apostol a lo inchhal ve ngawt kha chu fuh chiah lo na lai chu awm ve deuh a ni. Chuvang chuan i Paula hi kan hnawl chhawk loh chuan heng Pa Elohim a dan leh thupek zawng zawng te a thu hi kan hria kan hre fiah thei dawn lo reng reng. Paula Paula hi hnawl chhawk ila a lehkha a heti laia Bible kar an lo zeh ve pawh hi pawt thla thuai ila kan. Lalpa kan Bible hi fel kuar mai a ni. Anni ho hi anni ho zawk hian Bible te kutziak Bible te an la a tikhan an chu a, anmahni inthai luh an tum avang khan tikhan ropui thei ang berin an duh duhna hmunah khan an in an inzep ve thei ta hi alawm. Kan ram hian chutah chuan kan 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 ring tlat a, aw dan a nangni dan a thiam chan tum tu te u Krista nen chuan in inthen ta, khawngaihna chu intuksan ta te hi an ti a. Danah thiam chan tum te kha a lehlamah chuan Krista tih kha Mesia tih zawngin va la lo ila chuan Krista nen kan inthenna chu a ni chiang mai a, Kristo nen kan inthenna chu a ni chiang mai a, dana kan kal chiah khan Kristo hnung zui lotu kan ni tih kha chiang ta mai a ni. Chuvang chuan kan rama tuna kohhran hruaitute heng zawng zawng hian Kan thurin bu ang hial a, Lalmesia thusawi zawng zawng te aia Pawla thusawi kan ngaisang ta hian kan kut ke hi a bul a ni tih hi kan inhriat a ngai. Pu Chawna inlarna kan sawi tawh hnu kha a kut lehlam chauh ah a nei a nih avangin a tlana dawm loh loh tur a dawm a, kal rawh le han tih ve leh a tu leh hul hul a a tih lai te nen hian a inhmeh lutuk ringawt mai a ni. Khawvel chanchin tha hi a khing bai tlat a lo. Khawvela chanchin tha Lalmesia chungchang thu ai mah hian tirhkoh pawl an a ti, tirhkoh pawl an a ti, pawl pawl khat ngei ngei pawh hi tlem lai deuh pawh khan an inhnial nasa lutuk a. Ngawi teh u, pawl khat pawl khat ve ve siin inhnial nasa lutuk. Pawla lehkha chuan mi paih thuai ula in inhnialna kha tawp ang. Ka tia a kohhran upa zawk chuan a ni thei dawn em mi a tia a rawngbawla kal kal ve thin pa chuan a ni tak ang a Thessalonica leh Ephesi ah kan inhnial kan inhnial ringawt mai Paula ziak ve ve nia kan inhnial kan inhnialna hi a tia an harh ka harh deuh hawkin ka hria tia a tirhkoh pa zawk phei kha chuan maw chuvang chuan kan ramah hian he Bible hrak vun char anga Bible Bible thu pawl a ziakin a min char tlat min khuh tlat tu ah hian Lalmesia lam kan hawi thei lo a ni hmangaihna ah min min rawn min rawn tantu lam hi kan hawi thei lo va. Eng pawh ti ila a thiang tho, eng pawh ti ila a pawi lo, ka rin phawt chuan, ka rin phawt chuan kan tih zawng zawng hi rinna avanga khawngaihna chhandam in ni, nangmahni thawh chu a ni lo va, Pathian thil thlawn pek a ni tih a rawn dah dup dup avang hian rinna avanga khawngaihna chhandam kan ni alawm, chhandam kan ni alawm tih hlir hian a nih hi kan rama ringtute reng reng tha thei miah lo ho hi. Engati nge kan that theih miah loh tih chuan ka rin phawt chuan ka rin phawt chuan tual that mek pawh ui re mek pawn vawinia hian engvangin nge inkhawmna inte heng zawng zawng hi engvangin nge kan pal ngam tih chuan ka rin phawt chuan chhandam ka ni tho alawm tih hi a ni. Chu chu alawm, kan rinna hian mahni kan rinna hian felna ah ruat felna i thiam channa ah ruat a ni lo. Ama ama'n thiam changa min puhna zawk, ama thihna leh thawh lehna zawka kha kan thiam channa a ni. Chu zawka chu min kantu min rawn tlanna kha a nih tlat avangin. He he Paula hian chuan a testimony kan en vang vang atang khan aw kei keini hian kan ram vah thu sawi a chutah chuan sakhi ka hmu a ka a hawng a a sanghar zawk ka nia ka hmu a sazuk zawk ka nia i ram vah lai hian chutiang chuan awm fo silai an pah an kap a vahrit kap ho hian engei kah an tia a sakhi ka kah chhe lo lo mawle an tia Sakhi kap miah si lo ho dawt sawi mi kal apiang a silai kap puak chi hian awm a, sanghal ka kah ṭhel an tia. A hrechiang chuanin a silai a kap leh a va hrit a kah ṭhel a nih chu kan ti mai mai. Thelhei te mai mai an kap. Chutiang chuan kan ring lo mai. Eng nge Paula ni avanga kan rin kher kher na tur dawt sawi dawt sawi si hi engah nge kan rin na tur. Hei hi he hei hi dan bawhchhe pa boral fapa a kha a ni. Hei hi ni, dan bawhchhe pa boral fapa chu lo lan zet loh chuan chu ni chu thleng dawn si lo, Mathaia bung 24 ah a sawi tak a kha. He pa hi a ni dan bawhchhe pa chu. Khawvel dan bawhchhiatna hnuaia min kaltir pa chu he pa hi a ni tih hi chiang ngawih ngawih mai ni. Dan dovin Israel na zawng zawng pawh fa nihna zawng zawng pawh dovin khawvelah a chanchin tha hi a vahpui a, chu chu kan ring tlat si. Thuhriltu reng rengin Paula lehkha thawn Korin, Galatia, Efesi, Philippi tih vel lo hi sawi tur kan hre tawh miah lo hi. Chungte ni avang chuan a ni, vawiin niah hian. I kan au kan au va, Paula hi i hnawl a ngai a ni. Kan hnawl loh chuan kawng dik kan hmu thei dawn lo. Kan mit hetiang hma lam, kan hma lamah kan kan sam a uai tlat a. Keimahni leh keimahni kan inhmi a ni tih lai hi vawi zanin atanah hian han sawi mawlh mawlh kan han duhna lai chu A sawi pawh kan sawi chip chiar seng lo vang a, a ni dangah pawh la khel la khel ngai a ni he chanchin hi chu. Nangni pawn lo khel ve rawh u, i hei hian hei hi chanchin tha a ni lo, Paula chanchin tha a ni, amah leh amah hian i inchawi mawi ni. Tih tak takah chuan Rome-ah te hian zel tang turin a kal a, kalkawngah a zawng zawng an kal a, i ben pawh ben khat pawh an beng tawh lo reng reng. Rome ah a lu an tan ta te an han ti vel a, Rome ah hian a lu an tan lo ang, Rome mi hi kut thlak thiang a ni lo, Rome khua ah. Tirhkoh te thil tih bung a bung tawp ber bung 28 chang tawp ber hi zuk en ila, tichuan Paula chu ama in luhin Rome khua ah khan kum hnih chhung rawngbawlin a awm a, tuman a ni hian tibuai si lo va ti. Chuvang chuan Kum hnih chhung rawngbâwl a awm thei tuma tih buai lovin a awm a ni tih kum hnih mai hi ni dawn lo reng reng. A awm chhung hi han ngaihtuah ila, AD AD 68 ah a lehkha thawn hi a hnuhnung ber a hnuhnung ber hi Timothy hnena a lehkha thawn hi AD 28 ah a thawn a ni. AD 68 ah a thawn a nia. Chuvang chuan AD 69 ah pawh hian a la awm a ni tih hian ka sawi thin a. Enge AD 69 ah chuan a awm chu i sawi i sawi tia min chhan hian AD 69 Jerusalem bei tura Rom Rom ram atanga mi mak nu nuaih telin a Jerusalem an pan nguai nguai lai khan Paul hi a awm reng a ni. Kristo, Kristo ministry va dintua hi Paula te hi an ni. Tun thlenga Kristo, Krista, Isua Krista tia an lam lam ho hian he Roman ho sakhaw bul tumtu hi Paula hi a ni. Chungte ni avang chuan vawiin ni ah hian dan bawhchhepa boral fapa chu amah ngei hi a ni a tiin kan proof a ni, ka proof a ni, chu chu a ni vawiin ni a kan han sawi duh chu. A dawt sawi te hi a ngaihtuah a, a thu hian chatuana nunna lam a kawk lo. Vanram min kawhhmuh te hi vanram a tih ah hian nakin hunah vanram tura a lo kal leh a, kum thum leh chanve khitah tia pawl ramin a kan lo tih thin zawng zawng a hi. A ni lo, he leiah hian hemi rorel turin ka lo kal leh dawn, ka lo kal leh dawn tih hi vawi 30 chuang Bible-ah hian kan hmu. Mahse chuti chung chuan lo kal leh lam ni loin van theng reng lama khita arsi piah chhum zinna piah lam rama kan lunglenna chhan pawh hi hei hi kan chenna tur a ni. Kan chenna tur nena inmil miah lova chanchin tha min lo min lo petu a hi. Paula dan bawh che pa hi a ni tih lai hi zaninah hian kan han sawi duh a ni. Umm. Aw ropui hle mai. A tirhkoh Paula hi amah lema inpuanna pawh khanin lem chang thin a ni tih hi a chiang ngawih ngawih mai a. A chhan chu dan hnuai mite ka la luh theihna turin Dan hnuai awm angin ka dan hnuai awm angin ka awm thin an ti a khatiang khanin mi awm ang ang khan a awm tawp mai ni lem chang hlirin a khawvel nun hi a awm a chu an mahni an insawi danah pawh hian Benjamina hnam ka ni e tia Italy ram daih Italy ram laili daih Turkey ram laili daih a piang khan Jerusalem ah nu pakhat phei chuan aw Jerusalem ah maw pian ve ka ti a tia Tarsa khu a piang an tia Jerusalem bula lawk a ni lo va mi a ti ni lo Turkey Turkey a piang alawm hei Tubal a ram a ni chu chu Pa Elohim a hmelma ram hi a ni a hmelma ram atanga piang chhuak a ni Chuvang chuan tuna Kristian ram zawng zawng te leilunga a sawi sak mek te avang hian kan inenfiah ngai. Zoram ringtu inti te hian, khawvela ringtu inti te hian kan inenfiah ngai. He ministry ah hian kan kal a nih chuan hremna lo kal turah hian min rawn khawih ve ang. Chungte ni avang chuan vawiin ni ah hian thahnem ngai takin chu chanchin chu kan rawn hrilh cheu a ni e. Umm. Aw ropui hle mai. I ti tawp tawh tawh. Tikhan tawp lam kan ngaih tawh deuh anga ka rilru a rawn lang Bible. Chang pakhat a awm a, thufing te bungruk chang hnih kha. I tawng ka chhuak a, i awk a, i tawng ka chhuak in a man che ni tih hi Tirhkoh Paula hian a lo inhmeh hle mai kan ti ta. A tawng ka chhuak ah khan a awk tlat a ni. A chhan chu midang khan an ngaithei lo a tirah pawh ringtute khan an hlau a. Tilai mi hian chhiar leh lawk teh, a hnuai lawk a mi kha tilai khan. Hmuhnawm deuh mai awm kha. Greek mi an tih hei ka ti lai tak a. Mi zawng zawng. Korinth thawnkhat bung khat chang 33 Mi zawng zawng engkima ka tih lawm ang tak hian Juda te tan pawh Greek te tan pawh Pathian kohhran ho tan pawh an tluk phahna tur reng reng engmah ti suh u. Kha kha Korinth khua mite a fuihna a nia, mi zawng zawng kha a ti lawm a ni. Mahse a lehlamah chuanin mi zawng zawng ti lawm ila Krista bawi kha ni lovang te kha ti leh ang lawi a. Khatiang khan a thusawi hi a inkalh kual a inkalh kual a chu tak chu i tawng ka chhuak a i awk a, i tawng ka chhuak in a man ta che ni tih thufing bungruk chang hnih kha amah hian a inhmeh tawk hle mai ka tia a tawpna han Sawi kai leh hram la kan duh chu Tirhkoh Paula kha Kaisara hmaah khanin din a dil ngawih ngawih niin ka hria a, hruai a chak a, a dil a, mahse an din tak hnuah khan loh thei lovin hei min tir lui a, tiang deuha sawina kha nem kha. Nem a le Timothea Timothea lehkha va thawn lehna khan chu a thawn hnuhnung berah khan Kaisara hmaah chu an an man lai khan Juda miten tihhlum hial kha an a hlau a, tin Roma kal kha tum hrim hrim a. Kaisara hmaah min dintir rawh u an ti a. Lal Agrippa pawh khan chhuah tum. Aw Kaisara hmaah chuan din chu ti lo la chuan hetah hian i case kan ti fel mai tur a ni an tih pawn Kaisara hmaah ka ding duh a ni ti tlat mai. Nimahsela Timothy te lehkha va thawn ve leh lah chuan Rome-ah Kaisara hma ding lo thei lovin min siam a, chuvang chuan Kaisara hmaah min dintir ta a ti kha va a va ti mai a ni. Chu amah leh mah kha tikhan a thusawi kha proof tlak a awm lo reng reng a. A lehlamah tikhan a sawi tlat zel a, Kaisara hma pawh khan a va ding tak tak chuang lo. A chanchin kha tirhkoh te thil tih bung tawp lam khang ti lai khan en chhin mah mah ila Kaisar hma khan a ding lo reng reng. Rome a va thlen kha chuan a zalen em em mai ni Pathian ang hial in khualbuk atang khan an lo bia a. A hma a rul in a chuk a khatia tui tui phone vel ten a a englo hnuah khan khualbuk an han thleng chiah mai chu Pathian ang in an lo bia a ni. A kalpui te khan Pathian ang hial a ni, a kutah rul rul in a chuk a, a thi lo an tia rul chuk kha thih ngei ngei na a nih si avang khan a ni kha rul chuk haw lo mi a lo ni ang chu. A thi lo an han tia Pathian ang hial in an rawn ti ta. Tichuan Rome ah a va thlen chuan A zirtirte ama ama rawngbawlpuite chu a kan kual a, tichuan a kan kual vel a, duh duh khan zalen em em in Rome ah hian a awm tlat mai ni. Kaisara nen hian an inhmu lo reng reng. Tirhkohte thil tih an en ila en ila Kaisara nen hian an inhmu lo reng reng. Chuvang chuan a lawm Kaisara hma din ai chuan Rome mi a nihna zalen taka Rome rama rawngbâwl kha va tum a ni. Zalen takin Rom mi a nihna angin Rom a va bawl a ni. Kaisara hmaah pawh ding se Rom mi khan Juda ten an case i siam sak a ni a va ti dawn. An sakhua vangin an sakhua vangin hei min tan tir a a tih thinah pawh khan Juda te sakhua vangin a lawm a tan. Enge a tan chhan tih chuan dan dan a ngai lo ve, Israel kher pawh a ngai lo va, Greek mi pawh a ngai lo va, Rom mi pawh a pawi lo va, Zentel nih pawh a pawi lo va tia Chung zawng zawng chu a ni dan leh hrai lo hauhtute khan an haw em em avang khan amah kha tihhlum hial an duhna chhana pawh kha chatuan thuthlung chatuana dan a lo pek tawh an tih tak takah chuan chatuan hian a tling a tling a nia. Lal Davida'n aw i dan te chu Leilung a awm hma pawh khan vanah khan ro rorel nan i lo hmang tawh a ti daih mai ni. Van rorel nan khan a dan leh a thupek a hi a hmang tawh a. I dan te chu vanah tih nghe ni tawh. Aw tih nghe in a awm daih tawh mai ni. Tichuan hemi Genesis bung 26 a hi tichuan in pu in pu Abrahama pawh khan ka dan te. Ka thupek te zawma ka hma rinawma awm ang hian a ti kher kher. Khata thupek a tih kha commandments thusawm pek bik a hi a ni. Thusawm pek leh dana hi a ṭham pawlh a ṭham pawlh kual vel a, batna lehkha thupek a ziak min do dal ṭhin a chu Kraws chuan a ti kiang a an ti a, chung zawng zawng chu a ni. Batna lehkha thupek a ziak min do dal ṭhin a kha tumah do dal lo tih tak takah chuan zalenna dana kha a do dal. Sawi tur a tam hle mai.